Awle, vawiin ni 21 thla 11 sanghnih 25 a ni a, Ramlai Production YouTube channel atangin chibai vek ule. Awle, hei tun tum kan content atan chuan Central ina ramri hung a tum chungchangah hian duh lohna leh kan tana pawi theihna tur te tam tak a awm a, chu chu Zoro hian press statement an rawn ti chhuak a ni. Chu chu tunah Chhiarin i lo ngaithla ho teng u. Sorkar laipui Government of India, Ministry of Home Affairs chuan Indo-Myanmar inrina ah daidanna bang, border fencing siam tuma hma a lak mek hi unau thlahtu thuhmun thisen inzawm Zofate hi India sorkarin min thendarh a tumna ah kan ngai a. Zo Reunification Organisation, ZORO, chuan tha lo kan tiin kan duh lo tak zet a, daidanna bang border fencing siam hi a hlawhtlin loh nan nasa takin kan do zel dawn tih kan puang nawn leh a ni. Zoro chuan Indo-Myanmar border fencing hi ngun takin a zir chiang a, Zofate tana a that loh zia tam tak kan hmu a, Zofaten kan tawrhna tur hi nasa takin a pung dawn a ni. Myanmar-a awm leh India ram awm Zofate hi thisen inzawm kan nih avangin chhiatni thatni Kan intlawh pawh a, nupui pasal kan inneih pawlh a, dai danna bang siam a nih chuan kan una kan in unauna a bo telh telh anga nupa inthen inthen thahnem tak an awm anga unau thlah khat kan nihna a bo tir tir dawn a, chu chu kan hnam tan a tha lova a hlauhawm a, keini aia hnam lian zawk ten mim chim ral vena tur hmanrua ah kan ngai a ni. Indo-Myanmar border fencing hian Zofate kan in unauna tih chhiat piah lamah kan ram tan hung tha lo tak tak a nei ngei dawn a, Mizoram leilung thahnem tak kan chan dawn a, ramri atanga iat za sumnga vel a hungna siam tur a ni a, ramri hrula cheng thahnem tak ei leh bar zawnna a tla Chhe nghal dawnah kan leilet te, sangha manna te, kan balu lakna te zawng zawng kan chan vek dawn a ni. Hei hian chhungkaw thahnem tak manganna a siam dawn a ni. Hei hi a chianna chu Indo-Bangladesh border fencing ah hian Mizoram pawnah khaw 12 zet an hung chhuak a, khawlai tan tlang khaw thum a awm bawk a, hmun thenkhatah phei chuan KM khat dawna hla ah te fencing hi siam a ni. Indo-Myanmar border fencing hian ramsa inthlah punna nasa takin a khawih pawi thei dawn a, kan ramsa neih ang ang hi a kum tel in a ti tlem tial tial dawn a, ramsa ten tui tlan tur an ta cham dawn a, nungcha humhalh nan pawh hian Indo-Myanmar ramri hung hi a tha lo hle a ni. Tanrual a ngai. Sorkar laipui, Government of India in Indo-Myanmar ramri hung a tum hi Arunachal Pradesh state ah chuan dodalna nasa tak avangin kalpui mumal theih a ni lova. Nagaland state ah pawh sorkar leh NGO ten an dodal nasat avangin an kalpui hlei thei rih lo a ni. Manipur state hmun thenkhat ah kalpui tan mek a ni a, hmun thenkhat ah chuan dodalna a nasat avangin kalpui theih a ni lo. Mizoram state pawhin India sorkarin border fencing kalpui tura hma a rawn lak tirh khan sorkar leh NGO hrang hrangin kan dodal vek a, India sorkar pawh a tim deuh niin a hriat a, mahse hun a kal deuh a, a dodalna a nep tak deuh avangin kalpui tan a ni a, Mizoram ramri dep district thenkhatah phei chuan survey pawh neih zawh tawh a ni. Indo-Myanmar border fencing hi Zofa ten lungrual taka kan dodal tlan a ngai a, border fencing dodal tur hian nasa taka kan tanrual a ngai a. Sorkar leh NGO kan thawhpuite dodal tur hian Zoro chuan thinlung takin kan sawm nawn leh a ni. Issue by Zoro General Headquarter Aizawl Mizoram tih khan Zoro hian thu chu an rawn siam a, a hnuaiah hian English in an rawn ti bawk a, English hi chu chhiar ta lo mai ila. Umm ka kha ih tuna border fencing central sorkar ina rawn tih a tum eh naah hian kan ram leh hnam tan ah a thil pawi thei tak tak thleng thei kha a tam mai a, a thatna lai te pawh awm tho mahse ah. a chhiatna lai tur kha tam tak Mizoram in a kan tawrh dan tur te kan ram leh hnam Mizo ih thlah khat kan nihna ang te ah khang zawng zawng te pawh kha ih a rawn ti dal thei dawn ni hian a hriat a chuvang chuan he Zoraw-ina press release an rawn siam a hi umm Bengsika ah uluk taka mimal tin te hian kan ngaihtuah a ngai a ah a bik takin damdawi rawn tawlh thlakna hmun te a ni a khilai ih khawchhak lam border fencing a khi chulaiah chuan damdawi veina ngawr ngawr atang chuan mi tam taka in hung ni se hung ni se kan han ti lat laih thin a amaherawhchu ih thil tam tak thui tak dawn erawh chuan ih ramri hung khi A tha lo a ni tih kha i Zoro lam hruaitute leh mi thil chik mite, mi thiam zawk tena an hmuh dan chu a ni ta a ni. Tin, ni e han ngaihtuah ila, khilai border fencing khawchhak lam khi hung pawh ni sela, damdawi tawlh duh tawlh duh tan hi chuan tawlhna tur kha tam tho mai a, an fencing ah khan a invawm kai zeuh zeuh thei a, khatiang khanin i damdawi kha Smuggling thil a kha a dang tak tak pawn a rinawm chuang lo va, chuvang chuan helaiah hian kan ram ih kan hnam kan humhalh a, a ram ti teh zawng emaw kan ram hlutna ti bo zawng emaw a kan kalpui loh hram hram a kha a tha hle mai a, helaiah khan kan tan rual a, hung kan duh lo ve kan tih tlat he chuan central sorkar hian min rawn nawr lui ngam em em dawn lo niin a hriat a, state dangah te pawh an han tan rual chuan ih. Force tak khan central khan a ti bik chuang lo tih te a rawn tarlang tel a, chuvang chuan helaiah hian Mizo rilru zau tak pu put a, umm Burma ram lama kan unau te kan thisen zawmpui Zofa thisen zawmpui te nen pawha inpumkhatna tha zawk kan lo neih zel theihna tur atan leh nakin hun kal zel tur atan te tin ramri dep khua hrang hrang kan tam a, a bik takin Tiau Lui kamah khian ramri dep khua tam em em a, khing te khian Tiau lui hausakna khi eizawn nan an hmang a, chhuah khaw tam takin innghah nan an hmang a, khang zawng zawng a kha an hung vaih chuan kan chan vek dawn a, Tiau lui khi Burma lam ram lamah a awm daih dawn tihna a ni a, chuvang chuanin Tiau lui khi kan chan vek dawn tihna a nih hmel a ni kha tuna a rawn ziah danah kha chuan chung tiang thil te ngaihtuah chuan thil a hi chu a. A that lohna hi mawlmang deuh a han ngaihtuah pawn kan hrethiam mai awm e. I Zoram veitu te an ni a, Zoro te hi Mizo ram leh hnam humhalh tlat tu an ni a, kan hriat loh leh kan ngaihsak vak loh kar hian Zoro hian Mizoram tan inpumkhatna hna an thawk char char a, tin UN lamah te a theih tawpin Mizo te chim ral kan awm lohna tura kan invenna tur a theih ang anga UNO dan hmanga min humhalh tur hian hma an la reng bawk a ni tih lai te kha thlirtu ten lo hre ta ila. Umm tichuan hei kei ngei pawh hi ah youtube channel neitu ka ni tho bawk a, amaherawh chu Zoro ah hian ka tui ve a, chutih rual chuan Zoro Serchhip Division ah hian Vice Chairman ni laiin ka awm ve mek bawk a, ka rawn chair chu awm tak te pawh a niin ka hria a, comment lamah te kan ngaihdan te te kha kan sawi leh ang a, amaherawh chu comment lamah hian tawngkam te hi duhtui deuh a tha a, tawngkam mawi lo tak tak te, uchuak tak tak te a mawl lutuk han tih ang chi te, i vawn hre lo chhah ve han tih ang chi te kha ting ang tawngkam hman kha ka duh vak lo a kei tawngkam tha awm reng a, tawngkam chhe tak tak Mizo ina kan hmang thin hi hnam dang vai ho tih awm tawk lekah ka ngai a, chuvang chuan comment lamah khan kan ngaihdan ang kha chu tawngkam tha takin a sawi theih vek a ni, ziak a ni a, ziak in tawngkam mawi tak a awm a, chulaiah chuan mi zawng zawng hi ngaihdan a inang vek lo tih hi kan hriat a tha a, ka ngaihdan hi mi zawng zawng ngaihdan a ni kher lo a, tha ka tih zawng hi mi zawng zawng tha tih zawng an kher lo tih te kha thlir tur ten kan hre tel dawn nia.